chỉ bảy vết ule tu na cái thil soi tur hi en ngai thak zo huna chuan thin rim fe chui nom nual in karing ani ole kan thu pui te to phi makin ti deuh mai the a en ton tlak rui lo tor tu te dam doi tor tu te ti ania engin en ton tlak na niang iron ti tun mai the ni thi in ron thin rim fe mai the ya chen chu ma se ti hian kan soi do na ni tun na ya hian hei kan hriat theu angin Mizoram chu Asia rama drugstore na kong pui ber kan ni ati thei to mayang chu turu hle maya kan hre thewa keima ni nge ngei pon kan thalai te pon kan set pui zere kan boy pha zia kan ria kan thalai te kholaya thlep mai dam doi tia rui mai an tam zia kan mu thewa mitam mu tu te poi zia hre tu kan nia kan mang ang tlang ni in asiata ti chuan chu mi chung changa chuan dam doi tol tu te chi sang dam doi hlom lian tak tak tol tu te le a hlom lian lem lo te po te tham te po aniang chu hatiang tol tu te kha man an to na sajia kan muanga man an to na sajia chu Mizoram police page ate and website ate le mon sang sang a Twitter ate Instagram ate Facebook ate mon sang sang a mu tur oma an page an ron ta lang thina an thalak te nen le an thil man zong zong te nen ron ta lang thina chu kan lo mu theu in arin oma tampo tam thin renga world record te po kan break hiala ni ka hal ral tam lama te ram satol rug na lama te po katianga khan sang atamani chu ta tak chuan heng smuggler ho hi man an lo tok na sa atin an poisa an nuai za tel te me mai nuai sang tel te me mai an poisa te an chan ve thina ni ti kan hria ni chunga chuan heng dam doi tol tu te azor tu te hian amuna te chuan an vui thu te chu at sei ve lai layang ama se thu chua siam mewe mo social media vela post mewe mo thu pa ngai pui anga ziak chuaka an vui thu press release te emo thu chua pa ngai takten han siam sela han the darvel ta sela an drugs tol tu pol association ten chu tiang khatiang chuan min mana kan du lawa enga tinge wai me te hian min lo man ve ngot enga tinge VDP te hian min lo man sak ve ri ngot tin thu chua siam sela min lo man tu te kho hi kan kho ron kal to su se te han ti ve mak mai sela arap thla kan ti om tero amak kan ti om tero chu tiang de uchi chuan tun na hian Mizoram thil mak tak mai thlenga kan lo mu theu po to po ka renga kho chak lama tang ku wa tol ruk ania chu danangin sarkarin man la chawa central lama tang tenorna awangin man la chawa sarkarin thei top choin ma an han la tak ta smuggling ani ram budget ti chevek thei thilani akho kalpel to zonga sum lama boina thlen na sajele thalai te ti chat that chian na sajje kan chevek ome ti chuan chu thil chu do anita a dananga do ania smuggling thil ania wangin do ania ram economic ti che thei thil ania wangin do ani chutiang te chu man sak ania chung te chuan an vui thu an la soi chuak pang amani social media wall out takin tuna hian an ma ni thiam thu an la ron soi pang mai ni an ma ni lo man tu te an dem ngang mai ni India rama hian mi pui hian mi man theina hi kan nei ti hi kan ria ta poi mo khop mai mi civil mi hian mi man theina kan nei dan bo che tu te hi kan man the ni ti hi kan riat thar apoi mo ne ma sela thu nei tu te ne na aranga kan hlan anga ni ke ma ni action kan lo lak ve wa kho kha thiang chuang lem lo ani chu tuna hian mi pui te hian chu tiang mang chuan ma an la thin ni in alanga chu do dal na te an ma ni motor te po chu ta chon ron kal to su se tiang chi ne ma thu chua walau tak mai nan ron nei ngam tlat mai ni smuggler tan na thu ni chu arab thla khop mai eng ti zia nge ni ta ni za na reng hi kan nei to lowa ha thla khop mai ya tiang hi chu mi puya po hian lo tran tu emo poina om lo e chu ti khati ti zonga ti tlat mai hi thil ti chi lo berani uluk dawin chu taila thil zong hi hetiang hian smuggling thil ang hian ron kalta se dan lawangin tax pelo hian tax pelem lo hian du duin in sum don ton nan mang taila lokalom ti taila enge kan mabak tur chu tun apoin kan ni chho mek chuna hriat ani
khovela ram thim berber te smuggling luar na khopui anti te smuggling luar na ram anti reng hi in tham na nen tharum tho na nen ana salutu kani chutiang chu kan maba kani don hetiang kan ni zel chuan in tham na nen poisa du du leng ani chon sarkari na control theilo thil khopa tinga kan tan tlatani chuan boina na sazoki kan thleng don tharum tho na nen poisa lenga nga na satakin ral thuam nen kan la boi don chauti hi kan ria ta poi mo khop mai tuna a hlok na rengo thi kan chi ani lo sarkarin dana ken ko lo na ram re aken ko theilo na ram ani lo lam zo kin mi puina a poisa lam zo kin na niamo adik lo zam zo adan dik lo lam zo kina thu nei na achan na mun reng hi ram mumal lo ani zelani boina kan ma chon na sadon ti achiang reng chu tiang kan tong ani vai chuan bitlem te hlok na tur emo hun rei lo te chunga sumlak lu treu theina tur ani wang ringot thian bo huam lawang u tan huam lo tengu sarkar hian mumal takin dani siamani ti sheila mithiam lutuk ten thei top chu aram in rel bol na afel fai theina tur an chut chua thlap phi uluk takin ngai to chiang ila hi chu zom thari tum tengu chu wang chuanin dam doi tol tu te hetiang ho hi an thil ti hi tha ka ti lo lutuk ani ma se hemi konga kher hi chuan enton an ngai ve thungani zute pon lo zor kan van doi palene min man saka antia chutiang bokin dam doi te pon kan film khur tok lo ne min man sak an ti mai zelani an lo man chuan chutiang chia chuanin smuggling thil sarkar dan phal lo thil man thei thil kan phura nei chuan min lo man ta a action an lo la ta ni chuan ingoi ngam tengu hetianga apong por zong emo aman tu te dem zong emo ani lo zong mi pui fur por tum emo a thalo zonga in ti fo mai hi a thalo khop mai hi azia lo hle ani adan za lo thlak le bokatin mi pui a za lo thlak le inga ria he thila kher chuan hetiang dam doi te zu te hetiang ti thin ho hi en ton an ngai ani ti hi voina ka sei du chu ni